zel chu lo tih chu ka khawng hi lo hriat chu. Aw hei a khuh hawng turin ka rawn sawm ve hlauh mai a, ka lawm khawp mai a, chuan thil tlem kan sawi duh bawk a, tun bak hi chu min hmu khat deuh tawh mai thei a, a lawmawm ka ti khawp mai hei Birdman chhuak thar khuh hawng turin min rawn kawm chhuak hi ka lawm khawp mai, chuan khuh pawh ang aw engtinge one two three kan sawi dawn nge? Mipui hianin one two three kan count ang a, chuanin kan khuh hawng dawn nih chuan hei a puak thei kha na deuh hlekin herh ula, puak lo thin a keimah kan kalna hian na deuh hlek a herh kha ngai dawn a ni. Aw chuan Birdman thar a chhuak thar chu kan khuh hawng dawn a, three two one count ang aw, three two one aw kan khuh hawng e. Ka sawi lawk ang ngei. Chi a ni a, chi scooter kha an tih chuanin hei a hnungah hianin thlalak an hmu a. Tun bak hi chu sawi na hun ka nei vak tawh lo maithei a. Ka sawi lo ang ka ti zet a, thusawi hi ka thiam loh lutuk a, mahse ka sawi loh chuanin ka mu thei dawn loin ka hria. Chuan chuan an sawi ang a, hei ih Zoram mipuiin an hriat atana ka duh chu sa te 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 Sepuia te ho te nen hian kan inhriat ei rei tawh em em a, tun hnaia inhre mai hi kan ni lo a, ih hetah bawng pawhna dawr an neih lai chang tawhin ah indawr tawn thin kan nia, sumdawn hi an thiam em em a, ih. Ka bike lei tum loh deuh pawh kha min lei tir thei kha nia, Sarte te an tlai lamah min han hmu a, wax pawl in mawm tawk in a lo hru a, a va thar viau ka tia, chuan lei thei kha kan nia, chuan a zingah kha chuan lo thar vak chuang lo a, ka tia khawp a sumdawn thiam kha nia, tun thleng hian an la thiam a, chu mai bakah hei vawinia hian lawm thusawi ka duh a, a chhan chu hetia dealership an han ran chhoh tak tak hianin ka ti buai nasa em em a. Keimah hian ka ti buai nasa khawp mai a, ka ride duhna te leh an product review pah te khan tikhan ka inti buai a, Nepal te kan kal a, a chang leh mahni ah hei ka kawr hak te pawh hi Ladakh kan kalna ania, LBS Suzuki nena kan tan ho na zar kan thawh ho na zar a kal thei ka ni tih kha ka sawi duh a, hei hi an mahni nena kan inkungkaihna hi ka theihnghilh thei tawh dawn lo a, engkimah program nei se. Thil kan ti ho zel a tikhanin eng nge family ang tak takin kan awm a nih chu. Hei Sir Elema te, Pu Johnny-a te tikhan kan infiam bawrh bawrh a, hnathawk a ih nangmahni a hnathawktu dang dang te pawh ni se tikhanin inpawh takin kan awm ho a. Hetiang hi dealership dang kha ka va sawi seng na ni lo se ih Mizoram chauh pawh ni lo hmun dang dangah hian nei ve vek se tih hi ka sawi duh a. Heng tianga inpawhna hi. I heng tiang keini ang bike lampang lawm ang chi tan chuanin a hlu nih chu. Chuvang chuanin khang kha i anmahni atang hian inzirna awm se, lo inzir se ka ti ni. Chumai bakah an an dealership hian Mizoramah coffee culture kha an ti chhuak ka ti lo theih lo a. Han lut a la a engah mah hmain puar el ul pawn lut ila coffee ve tih kha ni zel a. Kha khanin mi tam tak kha a ko lut a customer te kha. Ih an sumdawng thiam em em a, ih chuanin hei product thar an han nei a, mi an khuh tir leh nghal a, ka lawm em em a, ah ka hmuk te hi ul lek lek zawk a, hengtiang ang an ih Pathian leh anmahni kaihhruaina zara hengtiang Ladakh te pawh kan kal thei a, heng khuh khuh hawnna hun te pawh kan han nei thei te pawh hi ka phu lo hliah hliah tih kha ih ka sawi ka lawm em em a, an chungah ka harsat chang leh Mang an chang te pawn ka titi pui ti khan min pui a kan inpui tawn zel a, khang tiang ang hun te kha ti ka thei thei tawh dawn lo a, heng chungah hian nuam thu ka sawi ni tih kha min hriat chak ula, chuan hei an product thar pawh hi ih lo hralh teuh teuh se, Birdman kha ka nei thin a, ih kan sawi lawk ang kha lai te kha Birdman kha kan cham chhiat em em lai khan kan nei thin a hei a hnunga hemi a phei hi in hmunga a eng lo deuh hi a sip. Hmung sei saw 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 i naute kha a laiah kan dah kan nu hi a len deuh lai khan sawtah a hnungah chuan a va thu phei tel thei ni chu tangkai em em a chuan pakhat a hma la leng bawk a a hnuaiah thil kan dah bawk a tikhan kan thu put mai ni kha kha tangkai khawp mai a i thalai te kha i changchhe tan chuan a tha ka ti khawp mai chuan hei a thar an han nei bawk a kan han test bawk ang a hei hi ka last Vlog a ni tawh dawn a Suzuki tan chuan thalai te kha ka tan a hlu em em a ni tih kha Ka rawn sawi tel ni rawh se, ka lawm e. Awle a lo awm zawk ang ti e. Hian hei a midang pawh khan a zei zel thei ka bawk a ni. Khai khai khai. Tunah hian Bergman chhuak tharah kan chuang mek a aw. I lo la i lo la pawp pawp rawh hei Sir Elema nen start ang aw hei hi keyless an tih chi kha ania ka start thiam ang em aw heti hian ti hian maw eh changkang ve wow Suzuki logo lo lang nghal a a han fresh ve umm aw kan lo chhuak lawk boss chuan eh balloon te. Ngai lo maw Balloon pawh kha a thar tih hriat a pawi chuang hlei nem aw kan chhuak ang he sahel nen a phur a enge a lan kan en a he buai khawp mai vawiin chuan in aaa bazar bazar pui ang mai a ni an ri nawk nawk mai a ni chuan Suzuki bawngkawnah kan awm a aw naupang te pawh an lo buai khawp mai. Chuanin ahh kan kal ang tur tlang velah Sarelma nen kan kal a nakinah a hla deuh hlek kai duh leh i i hawl ang lo ah Bergman hi ka kawl tawh thin a a hmain kum nga vel kha ka kawl a chuan ka hralh ta eh kan nau hian Bergman hi a kawl tho a. Chuanin ka khalh chhawk thin a, a khalh na nana hi chu Bergman hi chu a lo nuam a, kan duhna ber pawh hi tun thleng hian a tam zawk hi chuan a khalh nuam kha kan ti ni. Hei ka ke te pawh chu tikhuan kan thluang a, a relaxing em em a, hei Bergman ka duhna a ni. Chuan a chhuak thar hi khu changkang tawh khawp mai a, chuan a sawh hi a chhuak hmasa ai khanin a nuam zawk vang ta ve. Kha kha Umuante pawh khan a sawi tho a info bikes ah khanin a chhan chu hemi a spring a hnung lampang an rawn dah dan kha an rawn ti tung ta deuh hlek a kha khanin kawng tam takin a sawh kha ti nuam ni leh mai bakah a seat hi a seat hi nuam a ni hi a dup a hma ai maw a dup khawp mai hei a thut a nuam a thut a nuam a hma hi kha tlemin chang deuh ka tia chuan tuna kan chuanna lai mek hi nuai khat leh singli leh zasarih leh sawmkua leh pakua a ni lo nuai khat leh singli leh sangsarih leh zakua leh sawmkua leh pakua a nih chu chuan keyless an tih ang chi chahbi awm lo kha ania chuan a keyless ah hian khu khutiang khuan a rawn awm ta a ni hemi a a T F T display hi maw colour ho hi chuan chahbi hmang chi kha a awm leh a chahbi hmang chi kha chahbi hmang chi kha tlawm leh hret a nuai khat leh sing thum hei tuna ka rawn tar lan ang hi a ni mai a chuan kha kha chu duh thlan tur a awm a chuan Bergman kha a hlui a pawh kha ahh a hlui model hlui kha lei tur awm reng dawn tho a street E X E X street E X ami kha ai a hlui ho kha E X Bergman street tiraw kha a ke lian chi kha umm kha kha aw a hlui a chhuak hlui duh tang khanin lei tur a awm reng dawn tho a kha kha hemi a new model ai hian a chahbi hmang ho ai khanin a to hret a nuai khat leh singli rawn ni leh thung dawn a ni hei ka tar lan ang hi ni mai se umm eee seat chu chuan a nuam ta ngei mai a a thut a nuam dap dap khawp mai bakah kei chu mawi ka tia chhuak thar hi comment section ah khanin a mawi vak lo kha an rawn tia ih kei chu a headlight a dual te hi mawi ka tia maw changkang tawh alawm le chumai bakah a hnungah hianin petrol thunna rawn awlsam lutuk tawh kha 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 a tha ka ti khawp mai umm a la thar deuh hlek a kan la tlan nal vak lo a ka sawi fo thin hei scooter kan lei fo ta scooty scooter a thar hlim tak hi chuanin a chak vuk vuk ngai lo a nia. Tlem a han tlan nal ve deuh te kha ngai ve a, chuanin hei a nuam tawk vel viau pahnih ka inphur a, LM kg engzang nge ni? Sawmruk leh pa sarih vel. Ruk sarih nia kei sawmkua bawr vel kha nia. A zia tawk vel viau alawm. Ah Burgman kha chu kan hre vek a, eh India ramah Mizoramah hianin LM hemi booking hi booking vekin a kal em? A hral a kal vang hianin in free sale mang lo tiraw? Aw booking char char in a kal. Umm chu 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 chutiang chu nia booking char char hian a la kal a ni awmzia chu a hral a kal em avang hian mipuiin kan duh a khami ni vang khan booking kha a ngai thin a ni an free sale mang lo a ni Burgman tak hi chu chuvang chuan i chang lo ange rawn hmanhmawng che umm chuan khitah a kawng chho deuh hlekah kan tlan chho chin anga ah kan walk around zuai zuai anga kan chhuk leh dawn nia aw thui deuh tlan kha ngai chuang lo mipuiin a kan hriat kha a tha deuh mai umm hei kawng chho ah kan tlan a ka tlan muang lui a ahh a pawh pawh problem awm lo anga bakah a chhuak thar zel hi eh a chhuak hlui atang kha chuanin a engine pawh hi a hma ai khan an ti chak ve zel a leh mai bakah sawi tawh kha Suzuki L_B_S Suzuki te hi eh an an mark score hi that em avang hian an main atang hian an rawn duat a Mizoram tan hianin ih eng nge ṭan an la nasa chulai te chu an rawn tune up zel ka tih na ni chu an scooter hi maw lai velah hian ding ila chuan hei kan han ding ta a kan han enkual thuak thuak ang a reels ah khan ka rawn dah tawh tho mahse hei a taka kan va Belhchian a kan va khalh chuan a mawi khawp mai hei a headlight hi a headlight hi kei chu ka mawi tih ber lai ni chu ihh a hlui ai kha chuan nalh ka ti khawp mai chulai te chu ka sawi duh chhan chu dual headlamp hianin an design thiam ka tia hemi anmahni Burgman ahh a lian ho 400 te 250 ho ang design deuh hlek si khan dual headlamp in an rawn ti a hei hi mawi ka ti khawp mai a chuan helai vel a chhuak hlui design la retain tho si khan. Heng lai te pawh maw a nalh ka ti khawp mai a nalh lo te kha inti kei nalh ka ti lutuk comment section ah khan maw chuan eh helai space hi chu gas a leng a kha kha min rawn zawt ziah gas a leng a ni aw hei kan Burgman kha a hlui kha kan kawl tawh tho a helai hi helai hi kan hman tangkai na deuh chu kan nu kha helai hian a thu thei nih chu kan in bawr chang deuh hlek kha chuan lai hian naupang a awm a. Kan nu helai hian a va thu a, helai hianin naupang pakhat a la ding thei bawk a ni chu, safe chu safe vak lo na mahse kha kha ih Mizoramah chuan pawi lo ti tawh mai ang, chuanin sar em em a he lamah hian lo kal lawk se a hnung hi a hnungah hianin hei a tail light hi rawn dang ta design hi umm mit hi a in ang vek lo a khawvelah hian mit hi in ang vek se ka sawi thin kha ah nupui pakhat kan inchuh luai luai ang tih kha a nia chuvang chuan a design kha chu ah kei chuan nalh ka ti ka tih tawh kha chuan petrol englo na kha a awm a khan hawng lawk ang a umm umm hei helai hi tangkai ka tia seat a hlui kha seat hawn zel kha a ngai a. Mahse tunah chuan helai hian petrol thunna kha a awm tawh a ni aw kha kha tha ka ti khawp mai chuan a seat hi kan hawng leh ang a a seat hi a hma ai khan liter hnih velin a rawn len belh tawh a hma kha 21 liters vel a ni ta chuan tunah chuan 24 tih bawr chho vel rawn ni daih tawh a ni hei zau tawh khawp mai a kha kha tha ka ti khawp mai a hma kha chuan helai hian petrol ih thunna kha a awm thin a tunah chuan awm tawh lo a ni aw kha kha. A key features lang zualpui a looks nen khan ta leh a ke hi a rawn lian vek tawh a hnung leh hma 12 a rawn ni ve ve tawh tih kha kan hre dawn nia aw. Chuan engine pawh refine khawp mai a hma ai chuan an rawn kan sawiselna tam tak ang kha an rawn siam tha vek tihna a ni chu a braking pawh kha a hma ai chuan a tha tawh dawn tih kha kan hre dawn nia. Aw chuan chu mai bakah thil ka sawi duh chu hei brake fail chungchang hi kan sawi fo thin a khalai te kha Brake fail chungchangah hian combi brake a nih vang hian hman thiam a ngai. Hei tiang kan brake a ti hian tiang kan hmet ngur ngur thin a kawng chhukah te hian tih tam lo tha chhan chu brake kha over heat ta thin ni. Brake hi tian ih tih chhawk zeuh zeuh hi a tha ka tia kan tih chhawk zeuh zeuh chuan a hma kha over heat tur te kha veng ve a brake fail tur te chu mai bakah brake pad te brake shoe te hi ih en chiang thin ila ih. Vil ve zeuh zeuh ngai khang kha a lo ral tawh tih te kha kan hre lo thin a kha kha a lo ral tawh chuan brake fail kha a awm thin a ni aw kan brake te kan engine oil kan air filter te hi i check uluk thin ang u servicing te hi i ngai pawimawh ila i kal thin ang u tih kha ka rawn sawi duh a ni aw chuan Burgman thar hi en theihin a awm a showroom ah a lei duh tan a book theih reng tih kha ka rawn sawi tel duh a ni kha zawng kha ni mai rawh se aw last vlog for Suzuki thank you for watching bye bye u.